Tunah hian Christmas fatu lampang aw hei tual upa an hman hmasa ber a fatu lampangah umm a pawh hi e helai hi hei hi heta fridge ami kha ami e awle hei malsawma a ni. Christmas merry Christmas Christmas chibai u hei Christmas chibai ila ti mawi te pawh aw helamah hei Christmas chibai merry kan fatu te kan fatu te hei sasang he lamah hi. Heta hi hei pu Noel-a pawh eh Christmas chibai patu te hei vawksa rep zan khat rep sek a nia a tui dawn khawp mai kan Christmas sa tur hi Christmas Christmas chibai. I naktuk a kan fa tur kha in dah tha maw bawk bawng bawng ka chhung kha a aw ti ruak la engah maw ah khan dah ruak mai rawh fridge ah Mapui kan in chibai miah lo in i kal umm Mapui a ni khai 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 hei nula ho kha in chibai phawt ang ule e nakin he tilai hi ih Dimapur hei hi Dimapur nula Christmas chu an lo haw a ni hei hi chu a nau a nia helaiah a kal a hei Dimapur atangin Christmas hmang turin a zir lai an chawl in chawl ang maw aw an chawlh avang a lo chho a ni e umm hei lamah hi kan pastor te ho pawh umm hei pawh khawi Christmas a kak Merry Christmas umm masi sipai. Umm Christmas chibai umm tihian midang rawn kal hunah kan thlen belh zel a umm umm Christmas chibai tihian tun kum bak chu heti hian kan hmang tlang tawh lo maithei a ni hei hlawm a na umm Christmas chibai rawn thleng thei a hei pawh a lawmawm e umm Christmas chibai u umm. Christmas chibai. Umm. Helai hi nula chaw chaw chawi umm Christ. Hei hi ih khawiah mai awmna kha Pondicherry ah nurse eh dentist a nia tunah hian Christmas hmang turin rawn chawl ve a ni umm kan lo lawm a che tun kum bak chu Christmas kan hmang tlang tawh loh hmel hlawm bawk si heti laiah min pem san dawn a kha kha ti khan ka lak lai khan umm ti khan lak tawp a ni mai aw khawi kan nupa kan aw han inchibai ve teh se. Ser serchhip ah an han hmang dawn emaw tihna ka lai hei mahse hetah Kohima hi Kohima ah hian kan mamawh sia hei Pikimi pawh a rawn la le. Awle hei khaile chibai heta hi chibai chibai ha mama khawnge hei kan pastor nu te pawh hi tun kum bak chu christmas kan hmang ho tawh loh hmel a kan la in chibai ve nge khawi bawitei pawh christmas chibai Umm. Ah, a to lo. Hei hi offer ka la offer lai ni. Sa tling na. Sang leh tih man ni ta maw. Offer in zaruk emaw ni aw. Umm hei tunah hian Kohima mawitute kan tih fo kan nula te an ni an ni hi an ni hi awm lo sela chuan Kohima hi a ruak huai dawn a Pathian khawngaihna zar vawiin ni thleng min la dampui hi kan lawm tak meuh a ni le one le lo hawi ro le tlai khatah lo hetah hian umm umm. Umm le lo hawi lo ula lo hawi lo ula umm. Umm tawk hei kan thleng ve nak nak a kan kohhran. Tun kum chu min hman chhuah san hi pakhat chiah awmin kan inhria a kan la tlem a kan la thleng kim lo deuh a kan han umm umm kan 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 thleng kim lo deuh hlek a kan thleng kim tep a ah christmas kan han thleng leh thei a umm he lam pawh. He lamah.